tunchuma kan case clear ho tur hi hunrei tak chunga thuin thup ni in poikhoi tu chu a poikhoi atanga kumsom pali hnuwa chau mu chwa ani a heta police te fing taka an che dan hi I han clear ho don tiang mun sang sanga boina le twal thana poikhoi tu te chui chuak tur hian hun engmo chen a o thina hetia hun a o tam thina chan hi fin fiana thatok tak a lo thin wang le a mutu an tam lo wang ani ba ka nu chui tu te hian har satna che sang sang an to ve fo wang ani a chu mai ni lovin fin fiana tlem te poikhoi tu ten lo nu chha chang an nei thina wang hian case chu chui chun som ngaihnawm lovin a zuiral le mai thina hetianga case zuiral hi atam zok ani tlang pui bok ome ma se poikhoi na ro rawa twal tha chungchang le me bo chungchang case chu ti top thei ani manglo thonga hun engma chen hlam chha devin ombe reng thin ma se case khoi to lo chu engtika pu an hongnon le mai thei thin ani chutiangin case te naw deu te hi chu chui zo song song ni in case hau tak le makdang lam deu te ero a chui tu te ti boi tam tu ani tlang pui boka tin mi bo chungchang a hian no chui tu lam chuan an bo atanga ni thum hi apuimo em ni nan soya heti huna zon mu te chu an dam chwale na chance po a thaviau ni in an sui bok chutiang chuan tonchuma kan case soi tur German khopui Berlina zirlai me che pakha Georgina Gregory bo na hi hunrei ta kumsom chuang me mai chhuini in a school bang ho tur chu a bo ringot maya heta a bo na la an in li an school hat zong chu meter tlem te chau ni ma se Georgina hi a bo tla si he mai ba ka a bo dan lo hmu le lo sia ero an om mi lo hian mi makti a hloin a chui tu ti tan po chui chak a har pha hle a he wang hian he khi si German rama chuan case turu bera a chan pha hial ni in an sui nge nge ti chuan he case hi tum ingi muza honnon ani a ma se be se na ero asang lo hle thung a mai ro chu wani thlak takin hu chui tu te taimak na le an fin awangin he case hian chui chho a hlo thei da hlo maya he case mak le rap thlak takhi I han thlir ho zel don tiang Georgina Gregory hi kumsang kha zakwa somkwa pahni April ni som pakhat khan lo piangin a thian ti le a chung te chuan jina ti rengot pu in an ko maya a pian na hi Munich khopui mun nuam le thing thotak ani a ti chuan unaw pathum zinga amilai ni turin nu le papa ngai takara lo pianga a unaw pa tomi hi ama aya kumria ta upani in anaw Michelle hi ama ain kumhni le achan ve in ano pangboka amai ro chu jina e kumsom pakhat ani hian anu le apa te chu anin chen thut maya heti laya kumsom pakwa lo ni to a u tomi a chuan apa bula chen adu zo ka wangin apa bula ngala chuti layan jina ile anaw Michelle te ero annu vesna ile api chuan an enkol chhun zom ta thung ani jina ile anaw hi zirna lama ti thei tak ni ve ve in zirna mai ba ka zai le lampo an tuin an thiam hle a tian jina ipa hian anu pui le afa te chanchin po hi alo ngai to ve fo maya ma se awm pui ber afa pa chu a chan puala ngai deuh topin a zirna le thildanga a țanpuitu ta viau zok ani ome kumsang ni paruk jun tha ani a vesnai tinu fa le anu chuan Munich lam chu chho sanin Berlin lama anin sonta a chuta chuan Moabi district a chengin he kho a hian anu vesna I chuan na pa ngai ve tak a thok ve ta bok nen house number pariat na stendal ko thlera an cheng zuya ti chuan hemi kum vek September ni khathian jinai ti unaw po in an omna bul hnaya school thave taka admission an ti ve ta bok ani heta an school lo na hi district dang dei ni ma se basa kalmai theini in hunrei kal ani lem lawa heti lai mekin jina inu vesna I chuan an thar chu angai hlu thiamin a hlim pui via maya a chan chu Munich lama a tho thina aya a hlo asan zok wang te po ani nge yang heiba ka hian vesna I chuan tumumal tak nein afa ti ta ni ama ta na hun nuam tak bo se chu adu ber ani a amai ro chu athil tum le abe se chu thil thleng pakhat awangin a hlo chamdon tatlat mai jina I hian no pangte ani lai tangin lem chang thiam ni hi adu ema alo len deuh hnu atang phei chuan zai le lam lama a thei ang anga ain man ba ka nuamati in atuina tak ani buka hei hi India movie a en chin atangin film chang to ni adu na po azwal ati thei ome ti chuan atum chu kan seita kang khan lem chang thiam ni ani awangin jina I hian
azirna mai ba ka acting class an school a chuan kaltel ve rengin chongkam hanti vel dan te po ama in anzir ve na safiawa anzir te tu te po injina I chuan lemchan lam chu athiam tho le a zei thu an soina sa theile nge nge hengba ka hian jina hi me chemel tha le fel tak ni in akum ngai to in a thian ti a hian asang fal na la chu mai ni lo makeup in hnoi te po athiam im wangin ama mai ba ka a thian ti le an then am te po jina hian a cheina sa thin le a tin school cho lai chuan acting lama a theiang anga in rol ve in film te naw dewa chanve nge chu du viau thin ma se mi pui holan na angchia chau ala chang thei thung ani September ni somni pahni kumsang ni paruk zer top ni ani a hemini hian jina I chuan awan ne ni atong ve hlau mai film pakhata achang tu thiana changtura intlar ve in hel film hi Turkish for beginners ti ani nge a ti chuan heta awatel ve na hian changtura andu de zinga lotel ve hlavin September ni somni panga tho chana anlak le lak lau tur ti changtura anrun biak tur tho asia chuan alom hle maya ma se school lama iro jinai non chu anwa masati chem lo thung me chemel tha le pian thiam ani ti kan sei to kha chumini school akal jan ni chuan an class mi pa te chu ati boy ngal ani ber mi palam chuan a mel tha an ti bokaniang an bor hut hut reng maya ma se me chelama ero atlan lem lo thung a chan chu a mel thatawang hian a thian te hian an thik rum rum mai ni om takani a hei wang hian jina hian thian me che apo anei theimeu lo ni in alang amai ro cho jina hi me che fel le midang te kom thiam tak ani awangin a classmate cho kom thei vek adu hle a ma se Anmahni lam hian an ngai thei vak lo kha ani si chu ba ka a mel a that ema wang le zai le lam lam a thiam bok si awangin zirlai ani lai atang hian modeling agency pakha chuan an model atan an som hiala amai ro cho hei hi pomma se atum le abi se ero athleng man talo ani jina hian be se na le tumna sang tak na yen modeling lama tanga malak zela actress lar taka a chho thei ain be se tlata engtika emo chuan Hollywood a emo Bollywood lama emo lemchang thiam ni ve a aming a cher thei arin ba ka ama chuan lar na te hausak na tele awat sang sang te a om ni anga yen heng anei thinan hian thil hau tak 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 te po ton ain huam veu nge nge a ti chuan jina I chu kan soita kang khan film pakhadatan audition nein akar le thotana aron kol hun alo ngak mek ani kha hemi kar toplam hi chuan jina hian engma dang angai to thei to mal lo kar thara anron bia khun ngo chu ngai to to in atopa September ni somni panga thotani chu alo in her chhuak tangi maya jinga chuan jina chu school lampana chhuakin tlailam dar ni a ron hole turani a hemini hian studio lamin chotnolama aron kol don thu an soyawangin api hnen a chuan kol song song lo la tur le thataka lo boy pui vek turin a shil uluk hle maya chuti lai mekin school lama po jina chu aum dan amak thu a thian de chuan soin azam mel an ti thu le engemo thil hu phor deu anei nia alan thu an soiba ka chumi awanga azerlai po angai to that theilo thu an soya ma se hemini ya ama ba ka abi se chu tu ma alo shilo bok nen ariru a boy zone yangai an om pha nual thong ani ti chuan school ban lo hun che in jina e chuan man mo takin athil te chu ala khom ngala chuta rang taka school chu a chho san hnuwa school bus number 27 a chuang ta ngalin he school bus hi ni te na alo chuan thina nge kha ani nge a ti chuan bus stop thumna a thlen chuan jina e chu chokin he a chokna hmuna tang hian an in chu hlalote alo ni bok nen ke in a homai thina hetia bus atanga a choknu hian phur takin anin lam chu apan tanal nal ngala ma se anin ero athleng tami alo mai hemi hnu atang hian jina e chu adam emo athi emo po in mu ani ta reng reng lawa chu mai ba ka chonhulam dar ni a jina e chu an ina ho tur ni in a ho hnuwa hian anaw misheli poron ho ve tur ni a amai ro chu miseli hian hemini hian class dang akala wangin a ho tlai ta dewa ma se dar ni alawni chuan jina e chu aron ho ta reng reng se lo api chuan chutia atunu ho ngak hlel tak tura angai aron ho ta mai lo chu mak ati hle maya a chan chu jina e chuan studio lam phone call chu a nga hlel arin ba ka tumdang ani lem lo nia a hriata wang ani a ma se alo ho mai lo chuan aril ru ati boi ta hle ani dar thum lo ri in miseli zok aron ho tak no phe chuan jina I pe chu
angai a thato lovin among ang tak zet ani ber ti chuan atunu jina I chu a chanchin ngai venin a kol ta ngal vata ma se kol ala theimia lo chu among angin a kol non po a alala theilo le zel chuan aril ru ati ha to viau maya chumi hnu tlailama jinai nu po chu a hna atanga ron ho in ani po chu a fan upazok jina I alola ho lo ti le phone tlang thei ani lo ti a sia chuan among ang ngalin school lam chu awa pita ngal vata amai ro chu anni lam chuan jina in class chin chu mai anei lo thole ban hun pa nga ya a thian ti ne na an ban thu an lo shil box sia himi hnu hian a phone thian ti number ane ang ang te chu ko le in a phone chu a thian te ina imo cafe vela peng ani aring dawa ma se a thian te chuan jina e chu a man mo thole ba sa a chuan ngal thu an lo shil le tlat mai ti chuan chu thu a hriat no chuan jina inu chuan police lam a panta ani ma se atira police chuan an lo chu e kha e lem lo hle maya a chan po school no pang me che a kum som pali rwal chu a thian ti nen khoya emo a len vel mai mai an lo ring ve top maya chu ba ka a thian ti nen in ti boina nein sioma ti chuan mania om adu ani te an lo ring boka ti chuan heng an rin dan sang sang te ngai to chung hian police lam chuan a om thei om na le a thian te chu an be kwalta a ma se eng thulom om lamma an hria tak lawa chuan damdo in lam chu bil in chuta chuan accident a ho konga a to kanga chuwang chuan hliam torin alo om ve theya an rin wang ani a amai ro chu chu po chu thil thlendan ani le tlat lo mai zawn alo ni me phei chuan jinai an zona chu an beina sa to in a hmu to hnung le fin fiana om thei ang te chu boipui ani boka alandana jina I chu bus din na atanga a chuk chu an hmon hnon na ber ni in khatia bus atanga a chuk no khan in lampanin a ho ngal ti bak chu a chin tu ma in an shetalo ani hei ba ka hian hmon hnon ber ani hian jeans te t-shirt pol dal lam ha in t-shirt chunga hian jacket a hak ba ka sneaker dum de rong abun nia hriat ani a tin bag sen lam akin heta hian a zirlai bu le a mobile phone te ada boka ti chuan hnuchhuitu te chuan a phone location atangin jinai hun man dan chu an chui kir ta char chara heta hian a thian te le an zir teu tu te thu soi ange in jinai chuan a hun tam jok so school lama lo mangin hemi hnu hian basin a hoti chu a hria thei boka ma se an in a thlen ma hian a mobile phone chu chui thei lawa a om tla tawangin police chuan angaina an shelo hle a hei wang hian an chena ko thler stinli ko thler atangin hnuchhuina an chan le ta ani police chuan ui hnuchui thiam te hruain jina e chu aladam be sin sang tak nei chungin ma an la molmula chu mai ba ka an chena ko thlera mi cheng te song song chu police chuan bevekin abona oma an rin bulvela in song song te po an tapkim hne hle in ani sheboka chu mai ni lavin edikwa quality nen lam an zo chwa kim viau bok ani ome ma se jinai mutu om chu hriat ani mia lo ba ka arim po uite po in an chui thelo hial maya ti chuan atu ka jinai thlak le abo thu ba ka ama mutu te na police te an call wat na tor le kha ti siamin berlin khopuya chuan an sim chhuak ta chara chara hetia le kha an sim chhuak no hian police lam chuan call dong tamol molin jinai pian hmang le mel ang lo mutu te chu an lo om ve nual alo ni a amai ro chu police chuan an han chui chen don meu chuan jina e chu ani lo zel si awangin police lu po a hai via maya amai ro chu police chuan an ti dan thlakin poi khoina a case lo nei to te le bela chhuak mek te chu an chui le ta a chungzinga chuan kumtling lo te laka case nei te chu enfia zol deu an nge nge a ma se ma son reng reng an mu the chong si lo ti chuan jina e chu boru ka bo ang mak maya a umba ka anu ma engma mu zui ni lovin athil engma mu ani lo boka chu mai ni lovin police chuan thlani aral nu po a mathar lak na tur an nei theilo tak zel si awangin jinai khi chu an khoi chhun zom talawa amai ro chu jinai abawa tanga kum khat aliam hnuwa police chuan kol pakhat an dong tatlat mai le chuta police ron betu chuan jinai rong chu dil pakhata om thu aron soya ma se police chuan ron kol tu chu an che thei mai lo thung chuti rwal chuan an thil hria chwa thar chu bo zui lo chia an ngei lo awangin an thei ang angin ma an le ta ani heng thil an hria ta changa kar khatwel chu police hian tui thiam rol roin he dil an soi hi uluk takin an thu chhuaka thiam na sang tak tak nen an thei ang anga an in fia ba ka
kiltin an hru chuak ti ila kan seisual om love ma se an be seina chu athan ral chiang hle thung oluk le kim taka an dapnu po in chu dila chuan jinai ruang om reng chu mu an nei ta chong lova heta tang hian jinai chungchanga police amin call an don po chu fin fiana le mai ani ti an chiang ta hle a ma se hei hian media lama phur tharna ron thlen thongin media te chuan jinai bodan le arwang kum khatnu a po mu alani lo thu te ba ka chanchin thar om ang te chu an chhuat ta choi maya chutiang ani ta ka chuan police lampu in lo thelavin media lam le mi puite norna in hnuchhuina chu an be thar le a ma se be sei ero a chaw viau mai khamini jinai bona ni oma an rin vel bula in om le cheng de chu police chuan thote zot fia thale in ui sathiam de chu an han roi le boka ma se abo tir lai po a nu an chui the lo la ya kom meu aliam nuwa nu chui tir chu a har sabi hle ome heti lai me khian police chuan jinai chu adam to lo ani ti chu an rin dan ani bur to a ma se jinai chungti ero chuan an la oi thei meu lo chuta jinai nu chuan ama ngei dana swang to na sang sem chopin jinai chu india rama atlan bawanga chuta chuan anau pan lai tanga achak em acting lama alar to viau nia angai tlat ba ka zaile lam lama te po hlotlin ro pui tak a hmuni in angai buka chu mai ni lavin a hmela po a phone no pangso ka wang chawa damla thalhel ani ti po a hria thei nge a ma se ama ngei pu in heta athil soi hi a oi lo hial zok ome heti lai mekin police chuan akha to kin jinai khisu anna poi pui ve reng ba ka nu chuina po lakal pui reng ani a ti chuan kumsa ni som paru kom lo in her swakin jinai po abo atanga kum som don lai aliam ta hial mai ma se hemi kum hian jinai te chena stanley ko thliara mi pakha chuan police rong kolin chuta chuan an then oma mi pakhatin aina me che kum tling lote a hroi lu fo thu aron report atlat maya hepa kum tling lo hroi thin tu hi kum som thum pangami turkey ramatanga lo pem lut alike ani in nopui nei mek lai le fa po pathum lai nei to ani nge a pon lama chuan chung ko pa ngai le hlim tak anga lan atum hle a ma se hei hi ani na dik tak chu alo ni hau lo mai hemi hnuwa police ten a chanchin le ami zia vel an han chhe chan hnu phe chuan mirap thlak tak ani ti an mu chuak ta bok ani police tena an chhe zel na a kumli liam ta mai khan ali a hian me che pakha school bang chu smartphone changkang ve tak man tlon taka leitur nei anga insoin a hroi sang alo ni a ti chuan he mi che hi apartment basement a alo pui hnuwa be thutin alua man ro manga a chhot no chuan apong sol chhun som ngala hei mai ba ka chu me che chu alo har no chuan ali a hian athil ti chu tu ma hne na soilo torin chia alo chamtir ngal wata hemi no hian ramolla in ami tuite chu shafai tura ati ba ka ama po in inti fai puin chumi hnuwa alia chuan a thla hole ta ani amai ro chu hemi che hian athil ton soi chuak lo tur le alia chu a hlo ema wang chawa a je tur tho soima se anin a thlen vele anu le pa te chu a shil ta ngal wata chu vele anni chuan police ne na thil om dan chu shatir vele in hemi chetle ro lina a soidan chuan alia basement chu mirap thlak tak omna ang ani thu a soida bok nen hemi hnu hian police chuan alia chu an man ngal wat renga ma se alia chuan chu me cheno pang thu soi chu adik lo thu soin atang tlat maya chu mai ba ka ama nge chuan thil om dan chu pho chop zoin chuta a soidan chuan a smartphone zor chu hemi chite rol hian le nge atuma chu wang chuan a zorna basement lama inzoi thlain chuta chuan me chha chuan smartphone chu a en thole a leina tor poisa anei lo tho soin chutia a leina man tor nei lo anga an soi hno chuan engtin nge athil leina man ai chu atum theyang ti zona zot pa a aron fo tho a soi boka ma se hetia a che dan hian alia chu ti thin rimen me chha chu anam leng dewa chu wanga atluk pha tho soin hei hian alu le ataksa hlemom chu a soi fia ni in an soi ta boka hei ba ka hian alia hian in danna alo hmana wangin apong swal nge ya ti theilawa ma se hei hi anua a paile ni ngei turani heti lai mekin alia no pui miliki chuan a pasal chu alo tan hle maya ani hian he me chia a pasal chunga moilo taka che anga a pasalena soi chu adim letling zok hial mai ti chuan alia chu shremna hote pek ni en jela tangpo in a chuak le ngal maya
mase hetia jinai bo thu an chui le na hian police chuan alia chu chui an tum le ta ani an chuina a alanda na alia hian namu mal anei lem lo ti le na holam te te athok de uber ni in alanga heiba ka hian kat an din na a hlok ve changin a mu ve deuh thin ti shet ni in Turkish coffee door an building a oma te chuan akal ngun hle boka tin mani landan aya sangdewa landu mi ani ve awangin ani ang tok tokin ain thuam be thin boka hei mai ba ka adang lam le na tak chu me chelama hian mi harwang tak ni in me chhia rem chang to pho chu kom achak em reng ati thei ome ali a hian me chetli rol mel thadeu te chu chhuan lam sang sang siama len țanpuitu min zu le mi zel ti in athlem fo thina ti chuan heng zong zong an chuina hian police chuan ali a chu jinai bo thua amo phurtu ni theya an ngai ta a ma se engfin fia nama an nei lo thung hei wang tak hian police tam chuan an du angin ma an la thei talawa ma se rin hel dang aron omta ka chuan police tam pu in jinai khis chu rei tak an da bo to hnuwa an ron thar thole ta ani soita kang khan police chuan ali ke chu police station lama kovin thu an zot fia pi le ta a ma se ani chuan jinai bo thua chuan enga ma ain ro lo thu asoina savyak maya hemi no hian police chuan abasement po chu dap sakin ali a hian abasement chu thil hlui da na ni in soima se police chuan he abasement hi income na room ang mai ni in an soi thung ti chuan kumsom lai liam to khan jinai khabovin kha abo thuwa khan ali ate po thu zo fia ve vek an ni a ma se abasement ero kha chu an en fia sak talo alo ni khatia an en fia lo na chan kha rin hlel na engma an nei lo ba ka ali thenam khoveng da chuan abasement chu engtik lai po a kal reng ani thu an soi ba ka engma a om an rin lo thu an soi wang ani a chu mai ba ka jinai bo hun lai vel khan ali a chu azon a abeina saber pola changin an zon na om vel po ama kai shwain an envek khani a ti chuan ali laka khan police and base na sang tak an nei ngal mai lo awang khan an thla dul shi ta alo ni ma se arukin police lam chuan ali chet vel dan le a phone call vel de chu la chui reng thowin hun rei lo te ya police am chuan thil fil tok lo ali chung changa chuan an hret hlo mai le chuta chuan anu pui hriat lavin puisa alo bajeu mai ti le card game a khelna a euro sing khat lai a hlo ti hriat ni in he a puisa ba hi rul theidan a hriat lo awangin a rilru po a haru he ti an cheta a ma se he police am chuan man tangkai thei an tum tla thung chuta chuan ali rin tur mi pakhat Anmahni lam mi ti rotin ani hian ali chu ama a rin na anei theinan a hnai hle anga chu chuan thil tam tak police ten an hria du kha alo hre theiang ti chu an be se dan ani a ma se he na hi man mole uluk lawa ti chi ani ho lo thung film khur theiang bira malak angai don bok ani ti chuan police chuan Anmahni zinga pakhat hakana ti hmingpu chu an tir luta a ani hi sumdong hausa le ropui takanga lantir ni in ali ate chena bulhnaya car service station hong tora ronkal tum anga lantir ani a chuta chuan amali a thian pakhat chu ali a cafe kal thina chuan ring tak taka asum don dan tur vel soi thinin chumi hnuwa cafe chu a thian pa chuan a chhosan le mai zela hetia a chho hian hakanan an company atan manager an mamo tholi an na lok ziate a soi chhun zom tamol mol nu hian cafe a chuan coffee te a in le te thin ani ti chuan tum khat chu cafe a chhosan ma hian ali a hian awa pan ta chat mai chuta chuan manager ni tur chuan a that arin tho soin amali ama chu awa in soilu tamaya police ti meroi pala chuan a thangka ma aok ta ti sherengin chu na a hlo tur te chu a han soi vela chu vele a hlo a thabok nen ali mel chu a engal phat phat thei hial mai aril ruwa chuan aba chu arul thei to anga chu mai ba ka akar du ber mai a le thei tur tho te chu a shil tamaya chutia anin biak zel ta ka chuan ali chu roi thei din huna ding anga in soyen a phone number te chu ala ta buka ti chuan hemini atang hian hakanali ali chu in bitaringin hakana chuan ali chu sumdo na thila mun shan shana te a shoi thin hiala ma se police te tum anglo takin ali chuan a thil ti thatlo lam chu hakana hniana hian a soimi alo ba ka mak chiat a hlawin a har satna awanga sum handi lam chu a on chia lo ni in alang boka chutiang ani ta ka chuan police chuan an nu chhei chuan ma a son lo riawa an hret awangin ti dan dang ngai to le in agent dang an til a hemi tuma hi chuan me chia til ve thungin
he meichhia hi suzei ni angin alang don ani ti chuan ani hi hakana ngai zong anga changin alian no pui miliki hne na changa thil hria tur om apasalin azep angte hria chu a hna ber ani a wani thlak takin hunrei pu alia ma chuan hakana te pahni le alia te no pa chu anin kom thei phian maya ma se alian no pui miliki chuan apasal chu mi thiang him angmaya anga imia ba ka suisel lam chu alang lo cheng hle thung chu mai ni lavin miliki chuan apasal me che pakhatin apuna te chu a oilo zong tak ani thute asoi hiala heta suzeinin a hria chwa tak chu miliki hian apasal hi atran mai ni lavin apasal hian poi a khoi aring theilo ani ber mai ti chu ani ta a heti lai mekin police chuan aliaril ru ti boi tumen ji nai khesa chuan thu thar mi pakhat atanga an hria thute khotlang hria ta lo ti thar le mekin chupa chuan ji nei rang omna te chu a hria thu ti nen lam an tar lang boka ti chuan hakana chuan chu thu in zia na chu akara hnu chheluin a chanchin bu chu ali hian a ho sak fo wangani a ma se kara ali ati no pa an lu hian ali no pui chuan chanchin bu chu thlir thuak thuakin ji nei khis an la chui ti a hria chuan makhan ti bak na po ani lem lo ti kara camera atang chuan hriat ani a heta tang hian ali no pui hian apasal chu engwak ma a hriat pui lo ti a chiang ta bia mai hei wang hian hakana police tamin an tirna chu tharuk aliam hnu po chuan hmasona aum pha lo top ti chu a chiang ta hle ani chu mai ni lavin hakana ti pahni chu an ring viauna in puan na lam engma an soipui ngai lo mai pialama hakana laka chuan alia chu mirin omle thaber angin alang chara chara anu pui la in apasal pui khoi a sheder box se lo chuti mek lain hakana tir ani na chuan police lam chu a ngong ta jok ma a chan chu hakana lem chan na chu hau takin alian arin hlel lo nan le khapoi mo lempo an siam sa hle a amai ro chu police sam chuan beidon lam on to bia ma se milem pakhat dang in rol tir le in hepa hi kora angin achanga ti chuan ani hi hakana naw angle criminal record po ne yen dan phallawa sumdon enkol anga lantir ani a chu mai ba ka ani hi mi boro tak anga lantir ani chan chu alian akom nge nuwa anin kara zep ani anrin lo de uwanga ni pakhata hetia kora vain lan le nu hian alian en chuan inkom thei ngal phianin kora hian alia chu zute ali sakfawa heiba ka hian club sang sanga te shoi bokin chuta chuan kora chuan abial nu anin thule a then theilo thu a shilta a mase abial nu chuan asum do na tiktok lo dan a hria da wanga a blackmail thule puisa adil reng thu a shilba ka abial nu chu ti bodan hria omse ati thote a shil fo boka ti chuan ni kha chu kora chuan abial nu chu anin to viau thule hlau thong re renga non chu a pe to lo thu soile in abial nu da tha thei chu euro sing khatlai a pek tur thu a sei ta mi a chu vele chu thu a hria chuan alia chu aron har thut emoti tura ron phur thutin kora hne na chuan a hna chu a tho sak thei tur thu aron shil tatlat mai ma se kora chuan an rui lai ni lavin mun fian jal dewa soipui jok turin alia chu a shil le ta ani November thla kumsa ni som pasari ani a kora le alia te chu agent kara chuan chuangin abial nu alian ada thadan tur chu an soi don le a chuta kora chuan alia chu ati thei tak tak don emoni tia a soi vele alia chuan tu ma hne na ala soi mia lo chu ama in soi fianan amang ta hlau mai chuta chuan ama kum som pakhat lem ta khan meiche pakhat ama kut ngeya a tha to thu aron soi chuak ta a chu mai ba ka a soi chhun zom zel danin kum sang ni parukum khan an chena venga meiche pakhat mel thatak aron om thar thu soin chu meiche chuan anin chu voi ni a school kal le a school ho in apel thin thu le chu chuan a che dan bel chu ati chian thu soya hei wang hian ama bia ka kumvel chu tum le in no pangte ni ma se chu meiche le rol chu a chiat lo thu a soi deu reng mai bok ani ye chuan September thla kum sang ni paru khan alia chuan chu meiche le ro school bang lo ho chu ko thler vel re lai alo ni bok nen kom na hun rem chang ni sha in an bismin lama thil hlan pui turin alo som ta a chu meiche le rol po chuan hlo oma po ngai levin alo pui ve mai boka ma se hetia an bismin an zu thlen hian alia hian kongka chu kalin fo atum ta ngala amai ro chu chu tlei rol chuan du lavin țanpuitu dil chuan auto chiam chiam mai chu vele alia thin rim chuan alua hnekin meiche chu ni khosilawa a om zoi thole apong sol chhun zom thu a soita a hemi nu hian
police ni na soi hlo wanga ti hlum tum le in chu me chengonga chuan rekin a thi thlenga a re thu a soi te boka heng hi chiang tak le kim chang takin kor hne na hian a soi ta vek ani chu heng ba ka hian alia chuan soi chhun chamin chu me cherwang chu a basement a chuan ni engemaw za a thuruk thu a soi boka atira khan police khan lo enfia se chuan an hmungei tur kha lo ni ma se tu man an ring hlel lo ani kha a soizel dan chuan boruak lian zolpui a zo chuan me cherwang chu boma khongin bolho dana adata a chu a haralna a kal ngala wangin arwang chu motor a om to lo tur tinen lam a chiang hle alo ni ti chuan heng thu a soilai zong zong hi kora kara camera chuan lo la charcharin hemini ve khian alia chu man anita ani amai ro chu alia chal chu komhni vel nei le ni in chuta chuan kar chunga athil sei zong zong kha kora rinna ane theidona wanga a phosop ni in a soitlat thunga chu mai ba ka atum dan tak chuan kora bial no chu poisa adon vele a police ne na hlan dei chu atum dan ani thu thiam takin a soite boka amai ro chu kotlam chuan fin fiana dang alia in pona ti lo chu shet bil nei lo ma se he a in pona hi thutlinga pum sakin thiam lo an chantir da thowa ti chuan mars thla kum sa ni somni abo tanga kum som palidon lai ani chuan ji nai thatu le arwang tiral tuwa alike chu thiam lo chantir ni in dam chunga lung in tang tur le bel theimia lo tura achung thu rel sak an nge a amai ro chu miliki alian pui chuan a pasal chu thiam lo changnia alangai theilawa hetianga man le shem atona po hi midang thiam lo awanga tuara angai mia thung ani